Movie Plus channel kan lau le ta voina kan movie recap tur chu Wedlock American sci-fi action sangkha zakwa somkwa pakhata anti chwa kha ania khongain like subscribe le share kamilaw me sakve cheu donia movie in channa chuan Los Angeles a tlereu zur na dor alo langa mi te chuan an tlereu te chu an lawin leiton sak mek in ngai zong in hwal mek Frank le Noel le an chan pakhat Sam te chu muntify tu anga in thwamin dor chu an ron lut ve a building chunga tlereu chi sang sang an da thatna floor an ron thlen chau chuan guard chuan kong dik lawa an kal thu lo shilin led le turin atizuya chu vele Sam chuan a chhuan no na mangin avuthu Noel pon electric laser mang chuan guard dang te chu alo be ve ngala guard hau an tukzal nu chuan an pathumin safe omna lama kaldingin safe chu an honga safe dota chuan lokar omle in Sam chuan lokar chu khol manga ver kwak atum lain Frank ve thung chuan security alarm thunzom tu war te chu suit alo tum ve mek bok Mahse Frankan alarm asut ma chuan Seman lokar chu lau hong palin security alarm chu aritaral ral mai lokar chunga chuan lut fatin diamond te chu an va hmu a Mahse chu ti line police te chu an ron thlengtlat anni pathum po in thak ngalin police officer angin alawin che danglam mana police officer chuan khoyang nge rukru te chu tia zo chuan building chunga an la om ti in Frank chuan alo chang vata chumi an shiat vele police te chuan Noel le Sam chu an ma ni zui tura ti in Frank chu pon lama amit laulian reng turin antive thunga police pakhat chuan Noel in diamond chi pakhat a orti a hmu chuan rukru ani ti shethiamin amanvat a senior te ashil ma in Noel chuan akap hluma chu vele Frank po police motor chuan atlan cheve ngal police chuan Frank chu umzui vat ma se lever na an tho mek na kaltlang phallo na chuan atlan lut mana police chen khatin lever to pa an lo chang chup ti asiatin Frank chuan car chu chwa sanin car ruak chau chu atlantira sin dot le lo langin Frank chu tui chepai na chang diamond tam tham tak omna briefcase nen aron chhuak lol Noel le Sam tenen diamond in sem na tura an hmun ruat a avathlen chuan a chian te pani chuan no phiaru rengin Noel chuan akap zuya sin chu lawin thlakin bus chunga chuan mitang ho chu chuangin experiment ti na mun camp holiday tia an soya chuan an lau phur meka Frank po an zinga chuan lau chuang ve in diamond aruk awang khan kumsom pani lai tang tura shem alawni mitang anon phur thlen nu chuan chung mun enkol tu warden holiday chuan chung mitang ho chu mu in electric ngong kol Wedlock tia an soi chung chang chu ashila chu Wedlock chu camp an om chunga mitang ten an or angai thu te mitinin partner an neyanga chu an partner tenen chuan yard za aya in hlata an om chuan alarm ari anga apwak dar zuyang ti in asoya Frank ka chu ngong kol an or tir lain officer chuan phel emo ti chiat tum lau turin ashil zuya chumi zo in mitang tharte chu camp a tang zinga senior berpol emerald anti chuan an hming alo lam meka chumi hnuwa warehouse lama kalin chulai mona chuan mitang ten na an thok thin Frank chu mi pakhat deal nen in kop ngalin ani chu mitang te hne na ni tin tui an mamo zat siam chuak tu lama thok ani na an tho lain Frank chu holiday an a office a akawa diamond tam tham tak ruk chwa na a in nam hnoi dan a hriat thu le chung diamond omna chu hil turin ate a Frank khan
Noel le sem te ne na khan Diamond lempe in adik tak zok chu khoi muna emo athukru alawni holiday at chuan Diamond dik tak omna chu shil turin le ani lau chuan kumsom pani chung she om taka angai sak tur thu in awawa Mahse Frank at chuan team 8 lawin chu in ti du dana tuar tura ain pe reng thu chu a shil let ve thunga cafeteria lo langin til le Frank ten an chodon an ei lai mekin mitang mei che pakhat Tracy chuan aron be buaya Frank chuan ngai na te chiam lawin a tho san zui ta dai zan an mut lai chuan holiday le veng tu te churon kalin tu emo in jail chunga dan phallau thil aken lu thu soin aron cheka Frank ka khumpha nwaya meizial an charta ka chuan custody an shwai ngal holiday chuan Frank an shem the nan meizial chu alawda chopani Frank chu isolation chamber a chuan anda a holiday a ron kalin Diamond ada na azo po a Frank kan ashil du le tak lawa chuan chamber chu akhar nan le ta a holiday a chuan a office a mi lo be mekin phone na ami biak chuan Frank chu isolation chamber achanga shwai chuaka Diamond ada nap apwan tir ngei the nan ti dan chazok alo shila holiday apon chutianga ti chu alo rem ti sin dang lo langin magical hours anti hun alo thlen chuan mitin mai chu an phur hur mai chu huna chuan mitang mipale meichia te chu in mu phalsakin private room lama hun man te thlengin an phalsaka Tracy pon Frank chu private room a som lutin chuta chuan Tracy in an pani chuan Wedlock partner anni thu shilin chu mun achanga tlan bau puya asom zuya Mahse Frank chuan hoi hom takalo narin akal san zui chutia an omdun lai chu holiday chuan aruma chang alaw enve renga atuka Frank le til an na tho lai chuan Tracy churon kalin Frank ka chu puilok turin aron soma anin belai chu Emerald chuan ron mu in Frank chu mei che hlata om turin akhak zui ngal Frank kan alaw hnial chuan anin kara boina achwak zuya Emerald chuan thirnim takin atuk zinga tual zola in swal puya Frank chu achawa zana chuan Frank kan atuka Emerald ti na the na tur manro pakhat electrical the asiam lain til chuan ron panin Diamond omna chungchang chu aron zot ve hlol Frank kan lau haiderin athil siam chu athole tho lau ennan tila Wedlock a chuan test atuma Mahse Wedlock chu anung lau ti ashat chuan holiday an Diamond chungchang zot tura aron thon ani ti ashethiam ngal thenrim takin til chu kut athlaka Mahse mitang dangte chuan anlo dangvat atuk zinga chuan Emerald machon tura tual zola akalin veng tu chuan alo cheka a iptea athil siam a chu alak sakdai reilau te hnuwa inbe na chu chanin Emerald chuan Frank chu oi lampanga atlo thla a chu vele Frank chuan thingphel chu charin a Wedlock rin chanin a ngong re nan a mangzuya chumi chuan Wedlock chu ti tholin alarm aron rita Emerald chuan ti top tum Mahse a thei to lau apwak dara Emerald po athi Emerald ta partner pus po a Wedlock alarm ron rive ngalin apwak dara athi zui veta ambulance ron thlengin damdoi na shwai tumin Frank chu motora an zon luta chuti rualin Tracy chu driver seat a aron chuvat camp holiday chwa san zongin akhal ngala guard ten ron zui Mahse an man lau sin dang lau langin holiday akha Noel le sem tinen lau thok hau rengin Diamond chu in sem turin an lau in rem siama chuti lain Tracy le Frank te pon thom hno ru in Bangladeshi nupa in nei thar anga in thuamin khopui lam an lau panve mek bok
reilau tia motel thlengin ta chuan ria an tuma motel nei tu pa chuan mitang Tlanchhuak ti an ni ti lo she ngalin police ashil shevat electronic lam she Frank pon an Wedlock phel nan a thei top chwa ma se an man ruwa a that tok lo awangin a lo chama atuk zinga Frank le Tracy in motel an chwa san ma chuan police lo thlengin in peturin an shatir du thlan tur nei hek lo le in petura an chwa vele Noel le Sam chuan Tracy le Frank Tlanchhuak thei nan police te chu an lo kap thal ngal top topa Frank chu an mamo leitura dora akal lai chuan Tracy in phone an na chin chu mi pakhat alo shil meka Tracy chu holiday ta na thok alo ni ve reng mai Noel le Sam ten reilau te nuwa plan fel fai tak nen aron mu tur thu holiday chuan a shatir zuya chumi nu chuan Frank le Tracy te chu mun pakhat police laka an big bau theina lam pan turin motorboat a chuan an chuanga Tracy le Frank chuan khopui chu thlengin abial pahlui nupui nei na a vakalin Tracy chuan thenrem takin a ex maya chuan awa nexia a security ten ron mu in nei na chang chuan an shwai chuak ngal Frank pon va muma se lift kong car in car manawangin a chan man talau yard za aya in hlata an theilau ti sherangin Frank chuan shui zena wain Tracy lampan chu atuma Tracy pon security te hna camp holiday atanga Tlanchhuak ni in angong ora chuan bom apai thu a shilta ground floor an then thak chuan guard ten mi pui te hna Tracy chu hnai lau turin an lau ti a vane thak takin Frank nen anin tok hlau building atang Tlanchhuakin bondel lampan tur chaka an chuang zuya chu mun chu Frank ka kaldu na mun chu ani truck chunga chuan in chul nelin anin bo thwa ton zak zak mai reilau te nuwa bondela resort pakhat chu thlengin zan hun chulaya mandun an rel ruka an mut ma in Frank chuan a thian pakhat Jaspera Zusiam na factory nei tu pa chuan diamond chu akol sak thu le latura atuka an kaltur thu ashila atuka chuan Noel le Sam te mu in Frank kan diamond chungchang ashilem tia an zo chuan Tracy chuan ai tia changin akal san zuya chunulama Jasper chuan Frank le Tracy teron lamin azusiam na factory a chuan ashwaya factory an thlenin leilona lon chawin diamond na bek chu arun la chuak chuti lai takin Sam le Noel run thlengve ngalin Jasper chu an kap hlum ngala chumi nuwa Sam an Frank chutinin tha a avau lai takin Tracy chuan leinoi da khom na chu hongin in chunga chang Sam chu arun chhil zuita chu churem chang ala in Tracy le Frank chu bek nen an tlan chezuya anuwa Sam chuan ron nang ching le in mi pa pahnih te chu anin swal Tracy chuan chhuata bek tla churang taka charin atlan chiat puya anin swal na lama Frank le Sam te chu bom lian puya an tlalut Noel lo thleng ve in leya Sam masilai tla chu charin adu am na wanga khwa po muto lawin athurwal pui Sam chu akap hlum masa a Frank ka atum cha chuan silai mu chu alo zo tatlat mai Tracy in Frank chu boma changa achwa the nan lo puin chu factory chu an chwa san vat vata factory an lai khan Frank kan bek chunga diamond reng reng lawin man ro chatak tak chen khat a ti alo muto a Jasper Khan chung diamond te chu sum nen lo thlengin khoi muna emo athukru alo ni beka manrua lo mang chuan Wedlock chu phel atuma Mahse in swal na a in hiama wangin atilui theilau Tracy nena manrua mandan ashil nu in Wedlock chu an phel theita a sin dang lo langin Tracy le Frank chu
biak in roble rau san toa chuan kalin an lu chan na achanga pen som thleng chiarin chuta chuan poisak a khat vek briefcase pani chu an lai chuak ta a Jasper kut ziak ninuam tak in mangdo nia ti po alo omtel chu vele Noel le holiday chu choparin alo thleng ve ngala Jasper kara khan an omna mun shat na tur checker an lo wa reng chuni in silaya tin chungin briefcase chu an lak saka briefcase pakhat chok chu Noel in la in pakhat chu holiday chuan achang thung Mahse Frankan briefcase apek ma khan achunga bom alauda manti rengan shelau holiday an briefcase pakhat nen chopper mga chu mun achwa san lain Noel chuan Frank le Tracy te chu alo latina Frankan fing takin Jasper kar cha bi chu Noel apek nuwa nung lama an tol hla a Noelin an Wedlock or lai ti pwa na tur a me rwal chuan holiday a briefcase sa bom chu aron puak dura a chopper chop chuan a al hlua mai chumirwalin Frankan Jasper kar cha bi a pek po chu ron ri ngalin a puak dara Noeli taksa po mutlak reng a omto law hlim takin Tracy le Frank chu poisa a khat briefcase khai chungin chu mun chu an chwa santa a ole khati zong kha tun chumata na kan ti chwa the ania kan channel min law ngai hlut saka atira changa atop thleng min thlir sak tu te chunga team movie plus te chuan abik takin lom thu kan soye